Krista dinchanna September ni 29, kan bawhchhiatna avanga hliam tuar. Nimahsela, ani chu kan bawhchhiatna te avangin hliamin a awm a, kan khawlohna te avangin vuak thi tlinin a awm a, kan thlamuanna tura thununna chu a chungah a tla a, a vuakna vual te a tihdamin kan awm ta, Isaia bung 53 changa Pathian chuan khawvela chengte nen inhnialna a nei a, Setana chu eng vantirhkoh anga inbawl danglama lo kalin a kaihhruaina hnuaiah Kristian zinga mi tam zawkte chu hriat loh Pathian chibai bukna hnuaiah an kun tlang ta a ni. Mihring chhungkua chuan Pathian dan bawhchhiain a ruahmanna chu an ti sukuk zo va. He dan hi Pathian nungchang leh mize tarlangtu a ni a, chuvang chuan heta chhunhan te tak te emaw pawh hi mihring tlutate dinhmun mil tawka siam tura thlak leh tih danglam theih a ni lo. Mahse, Pathian chuan mihring, a hmei a pa te chu a la hmangaih reng tho a ni tih finfiahna tha tawk leh a rel dikna chu a lalthutthleng nghah chhan a hmangaih tih chianna tur a pe a. Bawhchhiat hremna chu a hlen chhuak a, mahse aiawhtu ama fapa chungah chuan a tlak tir ta zawk a ni. Mihringte chhandam nan Pathian chuan a dan chu a nuai bo thei lo va, chutianga a tih mai chuan bawhchhiatna chu thi thei lo niin khawvel pumpui chu Setana thuneihna hnuaiah a awm tir mai dawn si a ni. Mahse, ani chuan khawvel a hmangaih em em a, tichuan a fapa neihchhun chu a pe ta a. Amah ring apiang ten chatuan nunna an neih theih nan a ni. He thil pek ropui tak hmang hian Pathian thatna thuk tak chu tarlan a ni a. Misualte pawh chu a hmangaih em avangin a fapa chu a pe ta hial a. Chu chu an thuawihna tarlang tura remchanna dang, hun tha dang leh fiahna dang an neih leh theih nan a ni. A hmei a pate chu a hmangaih em avangin Anmahni chhandam nan khawvel tan a fapa a pe a, chu mi hmang chuan van pumppui khi a pe zo vek zawk a ni. Hei chiah hi Pathianin kawng a buatsaih theih awm chhun a ni. He thil pek zarah hian misualte chu a chungah rinawmna an lantir leh thei ang. Pathianin mi zawng zawngte chu Pathian beram no, khawvel sual phurtu, Chu thlir theuh turin a ko va. Kristan misualte bawhchhiatna chu phurh sakin dan petu thiam loh chantirna chu a chunga nghah a ni a, a mihrinna a dan zawm turin a ni chu a lo kal a. Setanan Pathian dan hi mihringte tan zawm theih a ni lo a tih a dik loh zia finfiah tura lo kal a ni. Ani chuan a mihrinna ngeiin dan chu a zawm a, Farisai hoten dik lo taka an sawisel pawh khan lalna leh thuneihna hmangin zawhna a zawt let khauh mai a, In zinga tu in nge sual a thiam loh min chantir thei awm che u? tiin van lam khawvel zau hmaah te, khawvel tlu ve lo te leh misualte hmaah pawh mihringte tana Pathianin kawng a buatsaih sak leh amah chu rinna nena lo pawm a, A dan zawmtu apiangte hnena a felna petu a nihzia tarlang tura lo kal a ni. Sual simta ten Krista chu anmahni mimal chhandamtu a an pawm chuan van mi nihna tawmpuitu a siam an lo ni zel thin a ni.